He movie tira hian Nula hmeltha ve tak pakhat lo langin ani chu social media influencer le lar ve tak niin ani tin nun man dan te a makeup man dan te phochuak thinin tin brand rang fakna asiam thin bok a thil ti turte ati zo to nu chuan in siamin aruma tanga a chuak chu in na ran ve tak le van tlang takani ti a hriat chuta anu chulo omin sumlama a harsat thu te a na thona lama a poisa mu ang chun bilat a kalral vek thu chulo soimek chuti mek lai chuan pakhat ve thung chuan a mail don chu hongin a brand fakna tanga a don dollar sang thum chu aron keng chuak khide uvur chung chuan pheikhok tharama mo thu te a han soi anu thung chuan asum te chu khola azirna lama tangkai taka mangjok tur chuan ati mahse pakhat chuan a zom lem lo chung brand a fakna te tanga asum mu tam tak chu ama tan bak a mangai lo anin biak zo nu chuan college kal tura kalin anina tanga kal talo chuan mi in moile nal tak anga cheng ang tak chuan a ron chuk a thian kom ngai em te pahni Addison le Queen chuan an lo nga ka ti chuan an pathum chuan pakhat bialpa Jordan zai thiam lar ve tak birthday surprise tur chuan an kal tangal tin unau pahni college lama kal tur brin le Cameroon ten ron lang alandan chuan Cameroon hi mi maksak ve tak college apo an chainom na fo thin butut ve mel tak college campus apo anau tak nial poina a mu lo der ram thinani thian dang po nei lem lo chuan a thian nei chun chu nisa ania amang chia thoveng le enghel nei em lo hlim ve em an ni tin Cameroon naw lo langin ani chuan Jordan music video te chu thlirin a chil ve em Cameroon thung chuan beng cheng tin hlanal lo le omzenei lo ba ka ni lo thu chu soi tin pet le thian te po ron lang ve lein Jordan surprise tur chu na cake nen chu na ron kal hlim tak chung chuan chunga thil ti lai vel te chu life a lo ti turin ati life na chuan a phur zia te an hlimpui ve arin thu te a soi mek lai chuan avalut chuta Jordan chu a side dancer pakhat nen lo om dunin ava phok chiang hle chunu po chuan chhuanlam ta siamin a fence ani thu te ava hril hantlon vel chiam mahse pakhat a thinrim laklo a thil ken lai te chuan an vom le nu no chung chu a life mang khan mi tam tak chuan lo enin anila insum man to lo chu a trap pur to mai anin than thu soi mek lai chuan life ani ti an hre chuak le nu no aham hai chu camera en ringotin chuta ami tuile a mascara pher nen camera ma ataka na pela pur pep zui ati ngai na hre to lo chuan phone chu hui thlain life chu ti top chumi nu chuan anu ron langin pet thung chu anin then wang le aza lutuka wang chuan chhuwa po tum lo mahse anu chuan in then mei te chu adam le vat menga tin mahse pakhat chuan anin then chaw ni lo thu le social media aza zia thu te le amual pho zia te asoi tin a thianu Queen chuan ron biain a that lo thu te zot ani thung chuan a that thu le mi zong in Jordan chu an hriata wanga alom na asoi mek lai chuan a thianu chuan TikTok en vat tur chu na ti chuta a han en chu ama chungchang chetak taka an comment na hlir chu azuk muwa tin followers tam tak chu chanin a ming chiat na le aza na tizwal turin a hnap pur pepla chu rampuma memes viral na sabernin mi te chuan fiam thunan le troll nan an mang supa chu na nun mang thale le lai chu a thlak dang lam chiang hle chuti lai mek chuan brand lama tang CEO Jessica chuan ron kholin achunga thil thleng te wang chuan an thot pui thei to lo tur thu le an contract sign sa po a cancel thu ron hril chunga ming chiat na ta chu thai bawa asiam thathuna chau contract an sign le tur thu hrila atu galo ni chuan an high school ron langin Aiden chuan ama tang dei to in chung thil ta chu a thlen ve renga rin thu te soi Queen chuan chung thil ta chu petin a phui ti mo tia zotin Aiden chuan in soi fie nan chu tiang anga angai lo thu le mahse milar nia chu tiang thil rang te ton chuan a thleng ve the ni ti aron soi lai mek chuan pakhat poron thleng mila chuan fiam no man na ti em zui Jordan thungero ama aya ron lar sotin chu chuan pakhat tilung oi lo hle ama a thau le mel chiat zia thu te pakhat wang chawa tun din mun thleng thei ni ti thu te soin chuta tak chuna thian te chuan pakhat chu engwanga Jordan dang amaya thale el phatur kan zon mei lawang tin chuta pakhat chu phur taka ron ding chuakin an hmaloka prom king and queen an thlan tur chu angai to chuak chu mi pathar chu prom king ani ngai tur thu te tin an skula milar lo ber le
ngai ven lo berat han tur thu te chu soi chu chuan a thiam thil te le a hma larna ang apek le beise in chutiang mi pa tur chu an zong tangal chutia mi rang en thla a an zon kol hnu chuan Cameroon ron langin ani bak a an mi padu thu sama umlo ani ti chu an ngai to chuak ta tin Cameroon chu kumhni chunga tuit pakhat chia nei thule alar lo zia ta chun soi Cameroon chu a introvert a chuta Jordan cheinom na beralani zui Pedjet tan chuan ani bak a mi pa perfect anom hri lo ti chuan Pedjet chuan Cameroon chu pro man na tura sumtuak nan in volunteer ve tura tin Cameroon thung chuan hun sen ralna mai ti na lola nial fi thatlak zui mahse anau thung chuan a u che dana wang khan ngai dam dil sakin a u ta chuan tu ma pui lo thule ati ve chun chu sakor ina hun man deuh chawani thua soi chuan Pedjet chu tu ka vakal tangal Cameroon hne na chuan sakor chung chuna zir du thule a pui thin tur thu te chu soin Cameroon hneya atum hlo tling tir ngei chu tuma chutia Pedjet a thil post tur te selfie a thlalak mek lai chuan a chuk turin rapsual chu tluin a ek te chu zuk del an nui le ri thin atu ka lo ni chuan Pedjet chuan Cameroon le ni sa te chu party na hmuna somin karaoke an nei tur thu te hril Cameroon chuan an hnial mahse ni sa chuan alakal ngai lo wang chuan kalve dua a hmun an vathlen chuan an han en kuala anom ve na hmun tur ani lo an ti mek lai chuan pichit ron langin zaipa chuan alam na sa hle chuti mek lai chuan Jordan te pani kha ron langin pichit in va mu chuan a in sum thei lo angai lutuk chu a zai lai te po chu a thei hil pha trep mahse Cameroon in thilom dana ron hriat chuan Pedjet zai sual tur chu vapuin thatakin an zai tluan thei ta zoka midang ta po chuan an zai chu an lom hle bok tin Pedjet ho tur chu Cameroon chuan ataka thla in Pedjet chuan rem changa apars chu Cameroon trak chunga da in anin thla liam felta tin Cameroon te unau ron langin anau chuan Pedjet ne na an zai lai chu a viral na sat thu hril chuti lai mek chuan Pedjet po Jessica ar chuan ron kholin party na ami pazai pui chu tunge ni ti ya zotin an video kha alar thu te aron soi a makeover thar tur mi pa ani thu te nakina chuan Jordan ai po alalar tur thu te le lowen rang tura chain Jessica po chu nakina anna thodun le ngei arin thu te soina da chuti mek lai chuan Cameroon now pon Pedjet ne na an zai lai video muin anin kara enge thleng tin zot Pedjet chuan ron kholin a motora athil thei hil lam tura aron kal tur thu soin Cameroon chuan ai tiro ti mahse anau chuan o tia tin Pedjet chuan sakor khala zir le du thua soi chuan anau nor na wang chuan pom ve me in an kalta sakor chunga an chuan pa te chuan an ti te po aril sot hle Pedjet chuan ama anga college kala chak to thu te mahse sponsor tu nei to lo wanga ati tur bera chian lo thu te Cameroon thung chuan adu da nang taka nung tur le khovel ram sang fanga a thalak post vel mei tur te chuan alo ti el vel Pedjet po chuan midang mu ve leilo tur thalak lak reng ai chuan a thazok tho tin Cameroon po an ti el le vela chutia seizo hnu chuan Cameroon chuan a thil ti dan thin tak hriat tir tumin hmun pakhatan kala thlate po alak le malmal lai chuan chutiang hmun nu malakal ve ngai lo thu te asoya chulai hmuna hunan man mek lai chuan coffee te inin Pedjet chuan engwanga api bullet chenge an ni thu zot anu car accident a thi thu te apa sweden a chen du zok wanga ni thu te tin a camera po chu anu camera ani thu le a hriat reng nana thla chu la thina ni thu te soi Pedjet po chuan anu le pa nin thena wanga anu na tho na sat zia te asoi nu chuan aiden birthday a kalve turin Cameroon chu asoma ani po chuan pomin thian throi ve du thu te asoya Pedjet po chuan pomin thim bui ka om tur thu te asoi zo nu chuan an hak tur lei turin ni sa le brin den en chuan an chuaka Pedjet chuan Cameroon chu a chei chho tan ta aduang taka alu te me zo to nu chuan Cameroon chu ami pasung to na ang tak chu alo ni ta party hun alo thlen chuan midang te chuan Cameroon an hmu chu an oi theilo chuti an kalmek lai chuan Jordan po abial nu nen khan in thanin chu wang chuan Pedjet ne na kalin ani nen chuan in date le turin a som mahse ni chuan alo du to bi ho lo chuta Jordan chuan Cameroon nau kha muin chayan tum le ta ani pon alo du ve mai mahse Jordan tongkam le achet vel dana wang chuan du lovin
a ulam chu aron pan Jordan ti dana soi chuan Cameroon chu thinrimin an pahnih chuan anin hnial buai chuta insual zuin Cameroon chuan Jordan chu zak chem tur khopin a soi sa hrep Jordan zak le ti ngaina shalo chuan a camera chu tuya the thlak sak dai mai Cameroon po zuang tlangalin camera char hnu chuan thinrim takin a chuak ta dai pidjit chuan ron zuin Jordan thil ti wang khan ngai damaron dil saka Cameroon chuan engwanga ama chu ngai sak thar thut nge ni tia zo chuan changlawin akal liam zuita azana lo ni chuan pidjit chu lifein ani chuan mele pian moina ai chuan thinlung chung ril apoimo thute kan che velami te nena kan hun man chu apoimo zok thute soin chuti mek lai chuan Jessica po chuan ron komenin an party na hmuna Cameroon in Jordan asoi sakdan te thoduna tur contract an soivat tur thute asoi chuan a hlim hlea tin chu mihnu tang chuan Cameroon chu campus pumpuya ti lua tu bernin mi zong chuan an bedeu sup to nisa chuan prom king po ani mei thei thute soin chu zong ai po chuan Cameroon chuan Jordan ti elnan vela ni shrim po chu poya tilo pidjit po a fence pung thur en mek lai chuan Jordan le Aiden in kis lai han mu alan dan chuan Aiden hian alo mang mei niin amol phau chan bultum tu ber po Aiden hi ania tin pidjit chu an ho sa tak lawani ti po an hriat vek thute an khongaya wang chawa an soi lo thute soina kala khuine na anin biak mek lai chuan Cameroon ron kalin athil ti dana wang te khan ngai damaron dil tin ina a hroi ngal bok athlak to sang te muin hun nuam tak an hmangta chumi hnu chuan Cameroon naw chuan prom lo tura kalpui tura som tura tin ani pon remati hnu chuan pidjit som tur chuan Cameroon chu akalta chuti lai mek chuan Aiden ron langin ani chuan Cameroon chu anin bet na mei ni thute pidjit in amhang tangkai mei ni thute ron soin Cameroon pon anin film na ang maya an ngai thute asoi hnu chuan in soi fia ve tumma se Cameroon chuan oi sak du to lo ril runa tak chung chuan Cameroon chu akalta prom ni alo thlen chuan pidjit le anu ron langin aril ro umang te shilin anin ko deuh ngoya tin Cameroon naw po biain anaw po chu alaka chuan lom lo hlein mahse ani chu adu thute prom huna po kal tura nor lui tura tin anaw po chuan a thei ang to kina u chu a thazonga thlak dang lamani thute an nu an chan to a pidjit le zel chu chan to lo tura tin chu chuan Cameroon po aril ruah ne hle party na hmun ron langin rin nang ngein pidjit le Jordan te chu king le queen chun ni pidjit chuan a chanchin dik tak soin chung social media an hmu tam zok te chu alem vekani thute mahse tuna chuan an che na hmun dik tak te anu chungchang te po soin mani ni na lo anga lan chu a pei to lo thule khuina ni na po a hlan le tangala chu vele Aiden chuan ama zo kani thei thu soin lallukhum chu ron khumya tum mahse ama aya vote musang tak an tam thu te asoi hnu chuan seli zok chu khuina tan an thlang ta zoka tin pidjit ho tur chu Cameroon message ron thlengin a chiar zo rol chi chuan sakor chunga chuangin Cameroon chu aron thlenga an pahnih chuan ngai damte indil tonin anin fopa chutatang chuan an pahnih chuan mun sang te zin kualin influencer lar takan lo ni ta thil sang anin kara te a thlen hnu chuan in choina an chaklawani ti entir nan an ta tua chuan loser ti an chua hlim taka omin ti chuan film chu atop ta ani